Awle, thlirtu leh ngaithla te chibai ule. Hei kan thawnthu chhiar lai thuruk thup ruk tih kha an han chhiar zawm leh dawn a ni a. Hun rei tak chhung harsatna hrang hrang avangin kan chhunzawm hlei thei lo va. Tin, thawnthu chhiar hi tih than loh chuan a har ve ang reng a, chuvangin thlirtu leh ngaithlatu ten hmasawn kan ngaihna lai zawn te, min lo hrilh a sawisel kan ngaihna lai zawnah te min lo sawisel bawrh bawrh tur pawh khan kan request cheu a, tin like leh subscribe kha thahnem min lo ngaihpui ta ula tih kha kan sawi hmasa bawk duh a ni e. Ni leh thla liama Ropuia chu police te nen theih tawp chhuah a an zawng chung pawhin an hmu zo tlat lo mai. Buhpawl zinga hriau bo zawn an sawi ang mai lah ni. Pual lenga thlang tla ang vang vangin a reh zui ta hmak a. Thenkhat phei chuan Ropuia chu Burma ram lamah a chho leh tawh a nih te an ring ta vel mai mai a. A khawsak dan mak leh danglam tak avang chuan a chhungte ngaih a tha lo hle a. A nu phei chuan an fapa chu a rilru a buai a nih te a ringhlel rum rum a. Ni e, Lalrawngbawla nungchang chu a ni telin a danglam chho tial tial a. A pindana mahni chauha a awm te hian biak nei ni awm takin a phun leh bul bul thin a. A chang leh hlauh nei ni awm takin a kimki leh chawi chawi thin. Zanah phei chuan amahin a mu ngam lo hrim hrim a, a nu leh pa te bulah chuan a riak ve mai thin. A pa meuh pawhin a fapa awm dan chu mak a tiin a ngaih pawh a tha lo ru hle mai a. A fapa chungah chuan eng thil chiah nge maw thleng le tih chu a ngaihtuah nasa hle thin mai. A tawpah zawng rawngbawla pa chuan thil hriat chhuah a nei ta, mak pawh a ti kher mai. A fapa chu hmuh theih si loh eng thil emaw tak hian a chen chilhin a ti buai thin a ni tih a hre chhuak ta nge nge a. Ramhuai leh thlarau te hi an awm tak tak pawh a ring ngai lo kha a ni si a. Mahse, a fapa ti buaitu chu thlarau lam thil ni tlatin a hre bawk si. A tihngaihna hre lo chuan an kohhran upa Suakliana chu a pun ta ngawt a. Midangte han hrilh hriat chi a ni lova, chhungkaw mualpho theihna a ni tih hre rengin Rawngbawla pa pawhin Suakliana hnenah chuan engmah a sawi chhuak lo turin a ngen hmasa reng a ni. Suakliana pawh chuan, Lungngai reng reng suh, i fapa chungchang thu hi tu hnenah mah ka sawi chhuak tawp lo vang, tiin Rawngbawla pa chu a rilru ti hah lo turin a hrilh ve bawk a. Amah Suakliana bawk chuan, Zaninah ka rawn leng anga in nupa in thlamuang takin lo awm rawh u. Isua Krista ringtu kan ni a, ramhuaite hian min hlau em em thin a ni tih hre reng ang che u, tiin a tawng thlamuan nghal a. Rawngbawla pa pawh chu rilru hlim tak chungin a haw leh ta a. Chumi zan zanriah ei kham velah chuan Suakliana chu Bible keng chungin rawngbawla te in lam pan chuan a chhuk ta hnak hnak a. Thlamang zan a ni a, khawlai chu a thim chhah mup mai a. Suakliana chuan a sih det ken chuan kalkawng chu a chhun kual zak zak reng a. Khawlai chu hnawng deuh churin a nal viau mai. Suakliana te ang kum upa lam tawh tan chuan fimkhur a ngaiin vawikhat tluk sual palh hlek pawh thil hlauhawm tak a ni. Zan dang ang lo takin khawlai lah chu a reh deuh ruih mai lehnghal. Mi vei vak hmuh tur an vang pharh mai. Rawngbawla te in lah chu a hla phian mai lehnghal a. Ani ang tar chak vak lo tan phei chuan chauhna tham zet a ni awm e. Chu bakah rawngbawla pa te in hi a fal nalh mai a. A bul velah lah chuan theihai leh tengtere kung a ding thim khup bawk a. Hei mai hi a la ni lo. Rawngbawla pa te in panna kawng leh thlanmual panna kawng hi thuhmun reng a ni. Rawngbawla te in atanga hla vak lovah thlanmual chu a awm nghe nghe a ni. Hei vang hian Rawngbawla pawhin Venglaili lama insawn a lo rawt tawh hial nghe nghe a. Mahse a pa chuan Tun hma zawng pawhin kan lo khawsa tawh a, i pi leh pu te zawng zawng pawh he hmunah hian an lo khawsa tawh bawk. Eng harsatna mah kan tawk ngai lo. Ramhuai leh thlahrang tih vel hi an awm tak tak lo tih hria la, engmah hlauh tur a awm lo ve, a tih tlat avangin tun thlengin an la insawn ta lo. Suakliana pawhin rawngbawla te in chu a thleng tep tawh a, a chauh deuh hlek avangin in thlen hmaa tengtere kung bulah chuan a ding khawmuang a. A dinna chung lawk atang chuan mitmeng sen rum mai hian a lo melh kulh mai a, Suakliana chu a han chhiat khum vel thin a. Suakliana kal han siam leh tur chiah chu eng emawni hian a rawn far tlatin a hria a. A sih det kena a han en nak chuan le, a kawr hak lai chu thisen hian a lo bual zuih mai chu niin Suakliana mak ti lutuk chuan a chung lam chu a han hawi chho va. A thil hmuh avang chuan a phu dawr a, leiah a tlusawp nghal hnawk a. Hetih lai hian tu emaw hi rawngbawla mutna pindan tukverhah chuan a lawn chho zal zal a. Pu Suaka pawh chu a va rei tawh ve mawle, a ni pui reuh hian a theihnghilh leh em naw ni dawn ni? tih pahin rawngbawla pa chu tukverhah chuan a dak voh voh mai a. Chutih lai chuan an fapa mutna pindan atang chuan nui thawm rapthlak zet hi a rawn chhuak phut mai a. An nupa chuan an phu zawk nghe nghe a. Mak ti zet hian an fapa mutna pindan lam chu an melh dun he haw mai a. Rawngbawla nu chuan, Bawiapa, kei zawng hrehawm ka ti e mai. A kaw chhungah ramhuai a lut a nih te hi ka ring rum rum tawh mai, tiin a fapa awm dan mak a tih thu chu a han sawi chhuak phawng a. A pasal chuan, Amah tibuaitu hi tunge a nih kan hriat hmasak phawt a ngai a ni, a tih lai mekin pawn lamah chuan thawm a lo awm a. Rawngbawla pa bawk chuan, Chu Pu Suaka pawh a lo thleng a nih dawn chu, a ti zo chiah a, kawngkhar chu an rawn kik ta dawt dawt a. Nu ber chuan lo lut rawh u a lo ti vat a, kawngkhar chu a rawn inhawng zui nghal a. An thenawm pa Pu Thangluta chu hlauhthawn hmel zetin a rawn lut nghal rawk rawk a. Rawngbawla pa chuan, Ekhai, Thanga, nang i ni maw? Engtizia nge ni ta, hmuh thiang lo hmuh ang mai lah ni che a, tiin a lo chiau au nghal sawk sawk a. Thangluta chuan, Ih, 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 Pu Suak Liana kha thiin kan chhar a, a han ti tham deuh tiak a. An thu hriat chuan rawngbawla nu leh pa te chu a bar a khaih chiang kher mai. Mak ti lutuk tak mai hian rawngbawla pa chuan, Eng maw i sawi a? Pu Suakliana a thi maw? tih pahin Thangluta chu a han hrawm deuh nawk nawk a. Thangluta chuan, Aw ni e, in inthlen hma tengtere kung hnuaiah khan thiin kan hmu a ni, hlauthawng aw deuh tak chung hian a han ti a. Chutih lai chuan an in bul velah te chuan mipui an lo pungkhawm tan mek a. Rawngbawla nu awm ngaihna hre lo lutuk chu thutthlengah chuan a thu hnawk a, a mittui a tla zawih zawih a. Suakliana taksa ah chuan hliam engmah hmuh a ni lo va, amah hi mi chak vak lo leh bawrhsawm deuh tak a lo ni bawk nen. Lungphu chawl a thi niin an ring deuh vek a. Mahse, engvanga chulai hmun kher kher a kal nge a nih tih erawh tumahin an hre lo. Rawngbawla pa lahin Pu Suaka chu engvanga an inbul kher kher a thi nge a nih tih chu a hriat loh thu bak sawi tur a nei bik hek lo. Pu Suakliana ruang chu a tukah chuan an vui liam leh ta a, nunphung pangaiah an let leh dawn emaw tih nak a lai a. Pu Suakliana thihna chuan a ti ralṭi leh zo ta vek mai. Naupang chu sawi loh puitling tak ngial pawhin zana han chhuah vah vel chu an hu phurin khawlai pawh a reh phah vawng vawng a. Tukthuan a nei lai chuan Rawngbawla chuan, Suakliana chu a thi ta nge nge maw? A dam rei tawh mah mah a ni, a ti chhuak phawng mai a. A nu leh pa chu an inmelh he haw a, an fapa thusawi dan chu mak an ti ru kher mai. A pa chuan, Bawia, engtia chutiang thu te sawi ta mai nge maw i nih le? a tih chuan a fapa chuan, Keimah vanga thi a nih kha, Tengtere kungah khan ka lo biru a, ka lo tih thaih a, a hlau lutukin a thih phah ta a nih kha, tih pahin a nui vur vur a. A mitmeng te chu hlim tih hriat tak mai hian a de sar sar mai a. A pa chu a ding nghal hluai a, a fapa chu ngawi rengin a en vang vang a. Chutah muang cherh chawrh hian, I thusawi chu ka hrethiam hauh lo mai. Pu Siakliana chu lungphu chawl a thi a ni tih mi zawng zawngin an hre vek alawm. Vawi khat mah khatiang thu kha sawi chhuak leh tawh ngai suh ang che, a ti bur hmak a. A nupui pawh chuan, Bawiha, kei zawngin i awm dan hi mak ka ti e mai. Enge thil awmzia tih tal pawh i nu leh pa te hi min hrilh ve ta che, tih pahin a fapa lu ah chuan a chul heuh heuh va. Lalrawngbawla chuan, Pu Suaka thin leh a lung te kha ka ei daih tawh, in awih loh chuan in duh leh ruang kha va phawrh leh rawh u, a ti a, a pindan lam pan chuan a kal nghal vut a. Sangpuia nu chuan a pasal chu melh ralh pahin, Pa a, kei zawng kan fapa awm dan hian min ti hrehawm tak zet a ni. Amah kha a ni tawh lo emaw ka ti rum rum tawh mai, engtin nge maw kan tih dawn le? tiin rilru hlauhawm takin a han thaw halh halh a. A pasal chuan, Damdawi in lam kan panpui chawt mai dawn em ni ang? Eng pawh ni se kan fapa awm dan hi midangin hre vak lo se ka duh a, hetianga a awm ngawt na chhan hi hriat chhuah ngei ka duh a ni, a ti a. A nupui chuan, Thanpui thih hnu atang khan a awm dan hi a danglam zo vek tawh ni berin ka hria, a han ti thla rawk a. A pasal chuan, Engtia chutiang thu te sawi ta mai nge maw i nih chu le? I fapa awm dan leh Thanpui thihna hian eng inkungkaihna nge a neih le? Engmah a nei lo ve, lungawi lo tih hriat tak mai hian a han ti a. Nu ber pawh chu a ngawi ta reng a. Buk chhungah hian mi pahnih hi an lo titi malh malh a. Pakhat zawk chuan, Engmah tihsual ka nei tawp si lo va, tinge mi zawng zawng hian min rinhlelh vek ni le? Lungngai awm tak hian a han ti a. Pakhat leh chuan, I hre thelh deuh a ni lo maw? Mi zawng zawngin an ringhlel che chu ni sela tunah hian ka bula thu tur pawh i awm hauh lovang, a lo ti ve thung a. Heng mi pahnihte hi tu dang ni lovin Ralkapthanga leh Ropuia kha an lo ni reng a. Check in atanga Ropuia hruai chhuaktu kha Ralkapthanga niin Ropuia chu tuna a awmna pukah hian a bihruk tir a, ei leh in tur pawh a dah sak vek a ni. Ralkapthanga hian Thanpui bo thuah Ropuia hian inhnamhnawihna a neiin a ring thei thlawt lo va, chumi avanga Ropuia pawh hi tanpui a ni reng bawk a, eng thil nge lo thleng zel dawn tih erawh a hre bik si lo. Ropuia chuan, Ka awm dan hi ka ning tawh khawp mai. Hetia ka awm reng ringawt hi chuan ka aa thei tak ngial dawnin ka hria. Khua a kir leh thuai a ni ka duh ni, a ti a. Ralkapthang erawh chuan, Chu zawng theihnghilh hmiah rawh. Tunah hian nangmah zawngin tlangval tam tak an phe suau suau va. An thin a rim hle mai lehnghal. I hmel an hmuh ni la lahin an chil hlum nghal ang che, a lo ti ve thung a. Ropuia chu a ngawi vang vang a, Ralkapthanga thusawi chu a dik tih pawh a hai hauh lo. A tan chuan khua kir leh chu thil hlauhawm tak a ni si a. Ralkapthanga bawk chuan, Dawhthei takin lo nghak hram hram la, Thanpuia chunga thil thleng dik tak hi ka hre chhuak thuai ang. Thu dik chu thup bo hlen thei a ni tak tak ngai lo, a rawn lang chhuak leh nge nge thin, tiin Ropuia chu a han melh ru zauh a. Ropuia hmel erawh chhe te mahin a danglam lo. Zanlai vel a ni tawh ang tihah chuan ngawi rengin a tho chhuak a, a chhungte chu an mutui hle tawh tih hriat takin pindan lehlamah chuan an thaw ri suk suk a. Kawngkhar chu dim tein a hawng ru zal zal a, thawm dim tak chungin pawnah chuan a chhuak ta them them a. Khawiah nge a kal dawn a, engvanga hetia awm nge a nih tih chu amah ngei pawhin a chhan a hre bik lo. A thinlungah chuan hetiang thil ti tura nawrtu hi a awm tlat si. A duh reng vang pawh ni lovin zanlaiah a chhuak ta fo mai. A chhungte lah chuan a awmdan chu an hre der si lo. Khawlai chu a reh ruih a, thlifim a thaw heuh heuh a, thing hnah te chu a chhem ri leh seng seng thin a. Vanah chuan chhum dum chhah tak a inzial khat tup a, a hma lawka boruak thiang tak kha. Reilo te chhungin a inthlak hlawk a, thla eng ve ve pawh kha chhum dum chhah tak chuan a hliah thim zo ta vek a. Chumi zana Lalkhuma leng chu a rui haw kher mai. Dengziki tin atang chuan a haw pai tuang tuang a. Dengzikin, Riak ve mai rawh tia a sawmna pawh chu hnarin an in lam pan chuan a kal pai tuang tuang a. Khawlai chu a reh ruih a, a thim viau bawk. Lalkhuma chuan, Sawi sawi mah sela ka nghei dawn chuang lo tih hla hi pawr fahran hian a sa rut rut a. A aw lah chu a tum bu ei aw ang tuak a. A zun chhuak lutuk avang chuan kawngsir lam chu a han pan a. Chutih lai chuan a lam pana eng thil emaw rawn ri phei dup dup hi a hre ta mai a. Buhdeng ri dup dup thawm ni berin a hria a. Mak a ti kher mai. Chutah le hlauhna riau hi a nei ta thut mai a. A zu rui pawh a harh fir nghal kuar mai. Rang zetin a dinna bula lamkhuang kung lian zet lam chu a pan nghal thuai a. Lamkhuang kung phenah chuan a biru ta reng a. Thawm pawh chu a rawn hnai zel a, a rawn ri phei dup dup mai a. Lalkhuma chuan ngam leh ngam lo hian a lo bih thla dek dek a. A thil hmuh zet chuan a va bar khaih chiang kher em? Hmuh thiang lo hmu ta emaw a inti hial nia mawle. Ni e, a lam pan chuan hmeichhe pakhat hi a lu lei vit zawngin a rawn sawt phei auh auh mai a. A sam sei hnuang mai chu lei lamah a uai thla sung a, a hmel erawh a hmu chiang thei lo. Lalkhuma hlau lutuk chu a khur ru der der a, tlangval huaisen tak a ni lem lo bawk a, mahni chauha chutiang thil a han hmu thut mai chu zun a cheh thei hial a ni. Tual sum su an sawi thin hi thawnthu leh upa te titi ah chuan a lo hre tawh ngei mai a, mahse a tak ngeia a han hmu zet chu a mi deh dan a dang zar mai. Hmeichhia chu a rawn sawt phei zel a, Lalkhuma birukna bulah tak chuan a tawp chawt a. Mitmeng bial kel kul mai hian Lalkhuma chu a rawn melh ta kulh mai le. Lalkhuma hlau lutuk chu a ṭe chhuak nghal tuar a. Sarak nawk nawk chungin chak zet maiin an in lam pan chuan a tlan nghal dawr dawr a. A ruih zawng zawng pawh a reh chiang tawh kher mai. Lalkhuma hlau mang ang sarak thawmah a bul vel in atang chuan mi thenkhat hi sih det nen an lo chhuak sup sup a. Lalkhuma erawh chu chak zetin an in lam pan chuan a tlan zui zel a. A ngaihna hre lo zet hian an thlir zui thap ringawt a. Lalkhuma chuan eng thil nge a hmuh a, tlangval ve meuh si chutia a tlanchhiat tak dawr dawr mai le tiin a inzawt laih laih hlawm a. Lalkhuma chuan an in kawngkhar chu a bawh hawng rawk a, a mutna pindan khum lam chu panin a inlukhup nghal hmiah a, a la khur dur dur reng a, a thil hmuh zet chu a theihnghilh thei pawhin a inring tawh lo hial a ni. A thawmah a nu leh pa pawh an lo harh ve nghal a, mak ti deuh tak chung hian a nu chuan, Khuma, engtizia nge? I tho ma va na ve, a lo ti deuh hlak nghe nghe a. Lalkhuma chuan a chhang thei lo, chhang turin aw a chhuah thei tlat lo mai. Chutia a ngawih tak ringah chuan a pa chu a lo tho chhuak a, a fapa mutna lam pan chuan, Khuma engtizia nge ni? Kawngkhar laih khar leh bawk si lo, a han ti deuh bul nghut a. Lalkhuma lah chu a ngawi reng mai si a, a pa ngaihdan a ni vak lo a ni ang chu. A fapa mutna khum lam chu a han pan a, khuma a fapa lo mu khur zawih zawih a hmuh chuan mak ti tak chung hian, Eheu, Khuma, i dam lo em ni? tih pahin a puan sin lai chu a han hlim a, Lalkhuma chu a lo khur nasa mai chu niin, A pa chuan, Khuma nu, lo kal thuai teh, i fapa awm dan hi a dik hauh lo mai, a ti nghal thawt a. Lalkhuma nu pawh chu rang takin a rawn tho chhuak ve nghal a. A fapa bula thut pah chuan, Taia, enge thil awmzia ni ngai le? tiin han zawt a. Lalkhuma chuan hlau chung chung hian a thil hmuh chu a han sawi a. A pa chuan, Chutiang mai mai te hlauh tur em ni? Tlangvala pumpa ve lem si, min va han ti zak ngai ve le. Zu te i in leh nghal emaw ni? I ziruiin i thil hmu sual lek a ni lo maw? Lungawi vak lo chung hian a lo ti nghut a. Lalkhuma chuan engtin mah a chhang zui tawh lo. Chumi zan chuan chhin te khat pawh chhing lovin a tlaivar thak mai a ni. A tukah chuan zan lama thil thleng chu mi thenkhatin an sawi darh a. Lalkhuma chu engvanga tlan chhe chiam nge a ni tih chu an inrinsiak laih laih hlawm a. Dengziki ve thung erawh chuan engteh chiam mah kha a hmu hlei lo nge, a zuruin thil a hmu sual mai mai a ni ang a ti ve thung a. Chu chu sawi darhin Lalkhuma zuruin ramhuai a hmu tih tein an sawi darh ta chiam mai a. Chu thu Lalkhuma nu leh pain an lo hriat chuan an lung a awi lo kher mai. Lalkhuma pa thinrim chuan a fapa chu a zilh phah erh nghe nghe a ni. Tukthuan ei lai chuan Lalkhuma pa chuan, Khuma vawiin chu kan vau vel kha zuk sam ta che, buh a dip tan mai dawn alawm a ti charh charh a. Lalkhuma chuan engmah a sawi lova, ngawi rengin chaw chu a bar mial mial ringawt a. Chawikham chuan Lalkhuma chu ngawi rengin lo lam pan chuan a chhuak hnak hnak a, a nu chuan ngaihtha lo taka thlir zui vawng vawng pahin, Pa a, vawiin te chu awm hahdam tir ve mai tur che a nia, a han ti dek dek a, a pasal chuan, A hahdam lutuk, a awm mai mai ringawt a nih hi, a lo ti bung nghut a, a nupui pawh chu a ngawi ve ta hmak a. Ni pawh khawthlang lamah a her liam leh dawn suar suar tawh a, Lalkhuma hmel reng reng a la rawn lang thei lo. Pi Thangi, Lalkhuma nu ngaihtha lo chuan pawn lam chu a thlir leh vang vang thin a, a fapa chu rawn haw har a ti tawh tak zet mai. A pasal erawh chuan eng vawkah a ngai lo ni awm takin leihkaah chuan hreiha tur a suih mawlh mawlh thung a. Zanriah ei hun dawn tawh pawha Lalkhum hmel a rawn lang thei ta lo fo mai chu a pa meuh pawh a ngaihtha lo ru tan ve ta deuh a. A nupui hnenah chuan, Engti zia nge maw ni dawn le aw? I fapa zet hi chuan min ti buai thin mang e, a han ti deuh hluk a. A nupui chuan, I fapa pawh a ni ve tho, nangmah vang vek a nih hi. I ngaihthah leh lutuk a, a tet lai atang tawhin i ngaihsak duh ngai hek lo. Eng emaw hlekah chumi kha mi ah chuan chhuah a ngai tiin i chhuak awl lo va. I fapa bulah pawh i awm ngai mang lo a nih hi. A ti ve hlai hlai a, a sawi dik reng bawk a, Lalkhuma pa Ramliana chu Kohhran leh khawtlang lama inhmang tak a nih avangin inah pawh a awm tam ngai lo hle a, committee leh thil dang neuh neuhah a chhuak deuh reng a, chutiang chu ni mah se a mizia tak erawh chu a tenawm ru viau thung si. A hlawkna tur a nih dawn phawt chuan engmah a ti hreh lo va, dawt sawi mai mai te chu eng he hu ah a ngai hek lo. Kohhran leh khawtlanga a nihna te chu a mize thup nan a hmang hlauh thin a ni. Midang dik lohna leh fel lohna, an tlin lohna lai a hmuhin a hre thei em em a. Miin a dik lohna lai an sawi erawh chuan thinrim eng phiarin a tang leh tung thin si a. Chutiang karah chuan Lalkhuma pawh chu a rawn tlangval chho ve tan a. A nuin a theih ang tawk tawkin thu tha te chu han hrilh ve thin bawk mah se, a pasal mizia inzir miau hek lo le. Lalkhuma chuan sual kawng a zawh chho tan a, thian duk dak lo pui pui kawmin A tlangval hma tang tawhin meizial zuk ruk leh zu in te pawh a ching daih tawh a, thil han ruk mai pawh a hreh hek lo. A thiankawm ten an zir lo bawk nen a rawn tlangval chhuah meuh chuan zu ngawlh vei leh ruk ruk ching tih a sawi a ni ta hial reng a. Tlai khaw hnuah a pa pawhin han zilh leh sa sawi thin mah se, se bo hnua se kawngkhar tum ang lek a ni tawh si, a tha en liam vel ta mai mai a ni. Ramliana chu a fapa chanchin ngaihven tur chuan a insiam mawlh mawlh a, chutih lai chuan an thenawmpa Darthuama chu a rawn lut ve mek a. Ramliana lo insiam mawlh mawlh a hmuh chuan, E kha, Khuma pa, tun ang hun hunah te khawi lamah nge? a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Ramliana chuan, Aa hei, Khuma feh la rawn haw lova ka zuk ngaihven teh ang ka ti deuh mawle a han tih chuan a thenawmpa chuan, Ekhai, a va zia lo ve aw, eng em a ti lawng chu maw? Ti teh min lo nghak rawh ka va insiam ve ange tih leh chhuah chu a rual nghal a. Ramliana chuan, A ngai kher hleinem a han ti zui tak nain a thenawmpa chu a lo chhuak hman daih tawh a. Rei vak lovah Darthuama pawh silai pu chungin a rawn lang leh nghal thuai a. Thu dang sawi tawh lovin lo lam pan chuan an chhuak zui nghal a. An chhuak fel deuh chiah tiin Darthuama nupui Pi Siami pawh Pi Thangi awmpui turin a rawn lang ve nghal zet a. An pahnih chuan Khuma chanchin ngawt mai chu an sawi dun sep sep a. Ralkapthanga leng tur leh Pu Ramliana te lo lam kal tur chu a intawk hlawl mai a. Ralkapthanga chuan thil awm dan a zawt nghal mai reng a, Ramliana tan lah engmah han zep theih ni tawh hek lo le. Thil awmzia chu a hrilh ve ta ngawt a, Ralkapthanga pawh chuan chuti a lo ni maw? Ti rawh u, ka rawn zui ve ang che u, a ti ve nghal a. Ramliana pawh chuan Ralkapthanga chu a hnar thei dawn lo tih hriain lo lam pan chuan a inzui ta nge nge a. Lo an zuk thlen chuan a lo reh ruih mai a, vanah chuan arsi a de pheuh pheuh a, thlade pawh a fiah lo ruaiin chhum kar atang chuan a rawn dak ve ve a. Lalkhuma chu an han au loh loh a, mahse an aw thang khawk mai lo chu hriat tur reng a awm si lo. Thlamah chuan a han lut a, Lalkhuma iptepui leh chem chu a lo awm reng mai a. Amah Lalkhuma erawh chu hmuh tur a awm ve hauh si lo. A ngaihna an hre lo hle mai a, thlam atang chuan an chhuak leh vat a, vau vel chu an fang kual den den a. Nakinah chuan an vau bul lawk ram theihai kung zara mihring ni awm tak lo inkhai zuar mai hi Ralkapthanga chuan a han hmu a. A thil hmuh chu Darthuam hnenah chuan a han hrilh vat a. Darthuama chuan a sih det ken chuan a han en a. An hlauhthawn ruk ang ngeiin Lalkhuma ruang chu thingzarah chuan a lo inkhai then nawlh nawlh a. Pu Ramliana tan chuan a va na dawn ngaih ngaih tak em. A fapa neih chhun a ni bawk si a. Thu rawng buan tawh mah ni se a insum thei hlawl lo va. A mittui chu a rawn sur nghal zung zung a, chet pawh che hlei thei lo chuan a ding ta reng a. Darthuama chuan a thenawmpa chu a buaipui zui mawlh mawlh a, nakinah chuan Ramliana pawh chu a rilru a lo harhfim leh tan a, intipachang hram hram chungin a fapa ruang chu a thlir ngawih ngawih a. Ramtheihai kung chu patling diar vet zet a lian hi a ni a, a sang tha viau nghe nghe a, engtin nge Lalkhuma chu a lawn mai theih tih pawh zawhna awm thei tak a ni. A chhan pawh Lalkhuma thing thiam loh zia chu tlang hriat a ni si a. Ruang chu chuti maia lak thlak theih a ni tlat lo. Ramliana lah buaipui a ngai bawk si. Darthuama chuan, Thanga, nang tlangvalah khuaah zual kovin i han kal mai dawn em ni ang? a han ti a. Ralkap Thanga pawh chuan, Aw le, ka kal nghal mai ange, a lo ti thuai a. Darthuama chuan a sih det ken lai chu a han pe a. Ralkap Thanga chu khaw lam pan chuan a kal nghal a. Ralkapthanga chuan zuitu nei tlatin a inhria a, tumah hmuh a nei a zeng pawh a ni si lo. Mahse, a hnungah chuan tu emaw kal ve awm tlata hriatna a nei tlat si. Hlauhthuah zawng a hlau hauh lo mai. A pain, Heng ramhuai leh thla tih vel mai mai hi chu hlauh tur a ni ngai lo. Min tihṭhaih bak engmah tih theih an nei lo. I hlauh vaih chuan an tihṭhaih nasa ting che a ni mai. Hlau miah lo la, rei an tih theih peih hauh lo vang che, ti a a lo hrilh thin te chu a hre ru rauh rauh thin. Amah chauh chuan a nui ta vur vur a. Khua a luh dawn tep chuan amah zuitu pawh chuan a kiansan ve ta nge nge a, Ralkapthanga pawh a thaw huai mai. Ramliana te in lam chu a pan ding nghal nalh a, a thlen ve leh Ramliana nupui hnenah chuan chanchin chu a hrilh nghal a. Pi Thangin a fapa thih thu an hre zet chu insum hman lek lovin a tap nghal rawng rawng a, thenawm hnai te an hrilh kual nghal zung zung a. Rei lo te ah Lalkhuma thih thu chuan khua chu a khah nghal a. Ruang la turin tlangval leh pa ho chu Ramliana te lo lam pan chuan an liam thla zung zung a. Mi thenkhatin in lam an lo singsa fel bawk a, nu thenkhatin Lalkhuma nu chu an lo hnem ve laih laih bawk a. Tlema kum upa lam deuh te erawh chuan an khua a sar thihna thleng ta fo mai chu enge a chhan ni ang tiin an ngaihdan te an lo sawi ho ve nak nak hlawm a. Putar pakhat chuan, In lo chhut ve thin emaw chu ka hre lo va, khatia Thanpui bo hnu atang chiah khan kan khua pawhin vanduaina kan tawng chho ta mawlh mawlh ni berin ka hria, a rawn ti churh churh a. Pakhat leh pawh chuan, Ni e, Thanpui chungah khan eng thil tha lo emaw a thleng a nih te ka ring ta rum rum mai. Zirtirtu rinawma lah a chian loh phah zo ta vek bawk si a, tiin a thianpa thusawi chu a rawn tui hnih ve nghal a. Vengmawng putar Chalkunga chuan, A, eng dang a ni lo ve, Pathian lakah kan kal bo rei tawh lutuk a, amah ngaihsak lo lekin kan buai a, Pathian khi kan ti thinrim a ni ta ve ang, a lo ti ve bauh bauh a. A thenawm pa Luaia pawh chuan, Thenawm pa, i sawi dik ngawt tak mai. Saw rawngbawltu Kalvari Thanga te saw en ula, sawrkar atanga tuikhuah tanpuina a dawn atangin kawr sut thar a lei leh ringawt tawh saw. Upa ha leh lui ring lian a la in a vawk vulh tanpuina dawn atangin buhher khawl a lei ringawt tawh bawk a. Pathian ram aiin khawvel thil kan thlahlel tawh zawk a nih hi maw a lo ti ve chuar chuar a. Lalkhuma thihna chuan Khawlian khua chu hlauhna ruamah a hruai lut leh a, naupang pawn to thawm pawh hriat tur a awm ngai ta lo. Tu pawh mai chuan ṭi deuh hra vek mai niin a hriat a. Khaw dang mite pawhin Khawlian khua chu an tlawh serh tan ta hial mai. Khaw an chhe dawng ang hialah an ngai ti tih der a, loh theih loh te a nih ngawt loh chuan Khawlian khua zin chu tu mahin an chak ta lo. Tlema kum upa lam leh pathil chik mite chuan an khua a vanduaina thleng ta fo mai chu an ngaimawhin enge a chhan nih ang tih chu an ngaihtuah nasa hle thin. Thanpui thihna chungchangah khan Thuruk thupruk eng emaw tak awmin an ring hlawm a, chu thuruk thupruk chu an hriat chhuah vat loh zawngin vanduaina dangin a rawn tlak bawk leh ngei dawn niin an ngai ru theuh a, hma han lak ngaihna lah chu an hre hlawm der bawk si lo. Ralkapthang leh Ropuia chu puk chhungah chuan an lo titi mawlh mawlh a, Ropuia chuan, Rala, heti ringawt hi chuan ka awm reng theiin ka ring lo. He thuruk thupruk hi hai lang thuai la ka duh a ni, a lo ti charh charh a. Ralkapthanga chuan, Ka hrethiam khawp mai che. Mahse i tan ral an ṭi em a ni. I la dam a ni tih an hriat a, an hmuh vaih che zawngin kei ringawt hi chuan ka chhan thei dawn hauh lo che a nia. Dawhthei takin lo nghak hram hram rawh. Thudik hi zawng zep theih tak tak a ni ngai lo ve. Hunin a la rawn puang chhuak leh nge nge thin a nia, an ti dap dap a. Ropuia pawh chuan, I tih tlat chuan ka la nghak hram hram a ni ang chu, a han ti deuh sup a. A rilru erawh a hrehawm kher mai. Puk chhunga tawm ngawt ngawt mai chu a ningin han vah chhuah vel a chak hle si. Tunah zet chuan a lo la ngaihtuah ngai hauh loh. Zalenna hlut zia chu a hrechiang ta kher mai. Zalen taka mahni duh dan dana awm leh theih chu a thil chak ber a ni hial awm e. Ralkapthanga haw hnu chuan Ropuia chu a inngaihtuah vung vung a. Chutah a tho thur a, puk atang chuan a vak chhuak ta nge nge a. Chumi nia Liankunga ram vak chu kah tur reng reng hmu lovin a sapa vah hi a ni ringawt mai a. Chawhma chhung zet chu theipui mualah chuan sahnu zawngin a vak kual hrep tawh a. A fimkhur loh luatah sakhi bawk hle hle lai hi a han thawng tlan ringawt pek a. Sakhi lah chuan, Liankunga hian min kah a tum tak tak a nih hi, Ti ni awm hrimin chak fahran maiin ngaw chhungah chuan a lim lut puat puat mai a. Liankunga pawhin tin mang hlei lovin thal chu a han thlah ve tak nain khawkhat pathem tlaw tih a sawi kha a lo ni ve hrim hrim bawk nen a tum tak sakhi chu fuh lovin A bula thanvawng kung chu a silai mu chuan a verh siah a, a thinrim chu a phun nang nang a, Liankunga te mai mai thin hi aw, fimkhur ve deuh chu ni la, sakhi chek te pawh inhawp mai tur hi a nia le, hre hru tak che hian a inti rilru mawlh mawlh a. Beidawng deuh tak chuan a piah mual lam chu a pan hnek hnek a. Thui vak lo kal hnuin kham chhengchhe zet mai hi a lo awm a, chumi kham awmna laiah chuan puk ni awm tak hi a hmu nghe nghe a. Chu pukah chuan sa pawh an lo awm mial mai thei asin ti rilru chungin puk awmna lam pan chuan a kal chho ta sauh sauh a. Puk chhungah chuan eng sa mah an lo awm i khaw lo hian. Mahse mak tih deuh tur thil a hmu tlat mai le. Puk chhungah chuan awm an awm tih hriat tak maiin meichhemna hnu leh thil dang a hmu tel tlat mai. Puanthua leh bungbel tlem azawng a lo awm ngat a, mak pawh a ti hle mai. Tunge maw hetah hian cheng leh aw? tiin a inzawt ru neuh neuh a. An khua a vanduaina thleng fo thin leh he puk hian inzawmna a nei angem tih te chu a chhut ru neuh neuh a. A inngaihtuah nasat em avangin a hnung lama mihring lo kal thawm pawh chu a hre hauh lo mai. Thil han ri deuh rawp a hriat rual rual a, a hnung lama han hawi let tur chiah chu eng thil emaw hi a rawn phe zuai a, a lu chu a ri nghal chawrh a. Chu chu a dam chhunga a thil hriat hnuhnun ber a ni nghal a, ngau kahthlak an sawi ang maiin a zal ta der a. Ropuia chhuak ta kha ramchin hre lo ngang a ni bawk a, kalna tur lam ber pawh hre lovin a vak kual vak vak ringawt a. Chuti ringawt chuan a bo thei mai dawnin a inhria a, puk awmna lam pan bawkin a kir leh ta nge nge a. Puk chhung a luh dawn chuan hniak a hmu tlat mai le. Ropuia hi a fimkhur hle mai a. A chhuah dawn khan puk luhna bulah vut a phul thlap mai a, chu a vut phulah chuan hniak a lo lang kulh a, a tirah chuan Ralkapthanga a lo kir leh a nih dawn hi a ti rilru deuh a. Mahse fimkhur tluk a awm lo tih hre rengin thawm dim tap chungin puk chhungah chuan a pen lut ta ṭhem ṭhem a. Amah hnungchhawn zawng hian tu emaw hi a lo ding vung vung a, chu pa chuan silai a keng leh nghal. Ropuia lungphu chu a inthum rawn nghal dup dup hi a ni ber e. Chu pa chuan a bihrukna chu a rawn hmu chhuak ta chu a ni phawt mai a, duhthlan tur dang a neih loh zia inhriain a bula thingbung rit tha nelh nawlh tak chu a chhar ta zal zal a, thawm dim tak chungin a veh phei ta ṭhem ṭhem a. A hnaih chilh hman tawh tihah chuan thawm a chhuah palh ta hlauh mai le. Chu pa chu rang fahran maiin a rawn leh hawi zuk a, Ralkapthanga aw zawng a lo ni hauh lo mai le. Ropuia kut chu a phe vuai a, chu pa luah tak mai chuan a han pathlawi buh vuak dawp mai a. A kut thlak a na bawk a, a mi vuak pa pawh chu rawl chhuah hman lovin a let hlawm nghal tawp a, a che zui leh ta lo. Ropuia kut chu a khur der der a, tual a that leh ta reng mai si a, engtin nge maw a tih tak ang le? Tunah chuan a awmna puk chu a him tawh lo tih pawh a hre chiang khawp mai. Engtik lai pawhin an rawn hmu chhuak thei reng tawh si a. A rang thei ang bera inthiar fihlim chu a duhthlan tur awm chhun a ni ta. Chutah chuan thil eng emaw hi a ngaihtuah chhuak thut a. Chu a thil ngaihtuah chu tha dawn hle pawhin a hria a. Rang takin a chhuak nghal thuai a. Thing ro leh mau ro a fawm khawm nghal zung zung a. Ruang chu a thing ro fawm chuan a chheh hnan a, a hal zui ta hmiah mai a ni. Rei lo teah puk chhung chu mei alin a tuam nghal hlup hlup a, meisi chu a leng darh nghal chum chum bawk a, Ropuia erawh hla fe ah a lo insaseng hman daih tawh a, tunah zawng Ralkapthanga ngei pawhin a thi tawh ah a ngai ta ve ang, a la dam a ni tih hretu awmchhun chu amah chauh a ni ta. Ni e, a zalen tep tawh e. Liankunga ram vak rawn haw ta mai lo chuan a chhungte a ti mang ang viau tawh a, an tunlai boruakin a zir bawk si lo nen ngaih a tha lo ru sa ru riau mai. Amaherawh chu pa berin silai nen meuh ram vak a nia lawm. Chutia ngaihtih that loh nghal ngawt tur a ni lo ve, a tih tlat avangin khawtlang an la pun lo mai chauh zawk a ni. Mahse an ngaih ang ngawt chu a ni hauh lo mai le. Liankunga chu a tuk zing thleng pawhin a la rawn haw ta lo cheu mai a, hreh tak chungin khawtlang an pun ta nge nge a. A nupui sawi danin Liankunga chu Theipui mual lamah a ram vak niin a lang a. Chu lam chu pan chuan tlangval leh pa ho chu an thawk chhuak ta sung sung a. Khawlian mipuite chu mi bo zawng reng rengin an hman hlel chu a ni ta mai si a. An thlawh hma pawhin a tuar lek lek thin mai. Mahni hna tul kalsanin mi bo zawn ngai an awm leh thin si. Mahse, Khawlian khua zawng tlawmngaihna nunpui tlat thin an ni miau va, tumah an phun nawi lo va, peih lo thu lah an sawi ngai hek lo. Tlawmngaihna chu a takin an nunpui a, tute emaw tih turah an dah ve ngai hek lo. An mawhphurhna a ni tih an hria a, phur takin an hlen chhuak mai thin. Theipui mual an zuk thlen chuan ramva chal deuh ten Liankunga hnu chu an chhui tan ta a, pa fimkhur teh chiam lo a lo ni bawk a, reilo te hnuah Liankunga kalna hnu hma chu an hmu thuai reng a, a hnu chu an chhui ngar ngar a, nakinah chuan kham chheng che zet awmna hi an thleng a. Chumi kham bulah chuan puk ni awm tak hi an hmu a, chu puk atang chuan meikhu ni awm tak hi a lo zam chhuak chiai chiai a, mak an ti hle mai a. Fiah turin tlangval thenkhat chu puk lam pan chuan an chho nghal vat a. Puk chhungah chuan eng thil vak mah hmuh tur a awm lo, a kang fai hneh hle si a. Mahse ngun deuh zawka an han en chian hnu chuan mihring ruam ni awm tak, Ngun deuh zawka an han en chian hnu chuan mihring ruang ni awm tak kang ut rem rum tawh hi an hmu tlat mai le. Tu ruang ber nge a ni tih erawh hriat a harsa tawh hle a. Liankunga ruang ni turah an ngai deuh fur hlawm a. Mahse enge he puk chhungah hian a ti ang a, Engtin nge a kan hlum theih mai tih erawh a ngaihdan hre bik lo. Thenkhat ngaihdan chuan Liankunga hian kawng a bo emaw a ni anga he puk hi hmuhin riah nana hman a tum ni awm tak a ni. Tichuan a mutthilh hlanin a kang hlum ta mai niin an ngai deuh va. Thenkhat erawh chuan an pawm lo hle thung a, eng thil emaw tak a tawk a nih an ring zawk mah a, chu erawh zawng chauh thu barawh mai a ni. Thu dik tak chu hriat chhuah theih loh tura thup ruk tlat a ni tawh si a. Ruang zawnna tur an buaipui sawk sawk a, khaw lamah zual ko an tir nghal a. A tlai chhiat tak tak hmain ruang chu an zawn haw ta thuai a. An rilru a ngui deuh nghuai hlawm a. Thihna chuan an khua chu thla a zar hnan tak tak em ni? Engatinge he thil thleng hi a tawp hleih theih loh le? Naktukah eng thil nge lo thleng leh anga vanduaina chuan tunge a tlak buak leh dawn? Chung thil vel chu an ngaihtuah ru deuh thum hlawm a, an rilru a ipik tak zet mai. Ralkap thang erawh chuan Ropuia chu khawiah nge a awm ang tih a lo ngaihtuahin a lo buai ru ve hle thung a. Ruang an hmuh kha Liankunga nge Ropuia zawk tih lah a hre hrang bik der si lo. A tu emaw zawk zawk chu an la dam niin a ring ru tlat a, chu thil chu a hriat chhuah vat a ngai a ni. Ropui hi a la dam a nih chuan Liankunga hi a thah a nih ngei pawh a ring a. Liankunga hian Ropuia awmna puk kha a va hmu chhuak palh hlauh ang a, Ropuia hlauthawng hian engtin emaw a lo ti hlum ni ngei tur a ni. Chumi hnuah ruang hi a hal ang a, a tlanbo zui ta a ni ngei ang. Khawlian khua zet chu huai leh thlarau sualte chenna hmunah a chang zo ta emaw tih mai turin thuthang mak leh rapthlak pui pui a leng vel reng a. Zanlaiah tual sum su an hmuh loh leh hmuithla ang maia tu emaw vak vel an hmu fat. Hmuithla ang maia tu emaw vak vel an hmu ta fo mai. Thenkhatin thanpui thla a nih an rin laiin. Thenkhat erawh chuan chu hmuithla ni awm tak chu mipa niin an sawi ve mauh mai. Hmeichhia leh naupang phei chu thinthiin an mu ngam ta meuh lo. Eng emaw hlekah an phawk nghal hru zel tawh mai. An khua thil thleng chu thup hleih theih a nih tak lovah chuan khaw hrang hrangah an sawi darh chum chum a. Hualthuthang leh arpan chu ka pun an ti ang maiin pati ti thiam deuh ten an duh lai lai an lo sawi belh hlek hlek a. An chanchin chu a thang hla tulh tulh a, Khawlian khua chu ramhuai leh thlahrang te tual lenna hmunpui ang hialin an sawi ta mai. Chutianga an khua a hmingchhiat tak em avang chuan Kohhran hruaitute rilru a na hle mai a. Pathian hnenah ngaihdam dilin Chawnghei meuhin an tawngtai ta hial a, an khuaa vanduaina thleng thin chu titawp turin Pathian chu a karin an kar a ni ber e. Buhhmawr a hmin tan tawh a, lo lam pawh zuva ang nghal tan ta hle mai. Mitin mai chu mahni buai buaiin an buai a, an khaw chhunga thil thleng rapthlak tak tak te pawh chu an hre chang tawh meuh lo niin a lang zawk hial a. Chumi tuk chuan Pu Sangliana chu feh turin a insiam mawlh mawlh a, a kal dawn chuan a fapa naupang sen rual vel chuan, A pa, chakai min lo hawn rawh aw, a lo ti rev a. A pa pawh chuan, Teh reng mai Mambawih, ka lo hawn dawn che nia, tih pahin a fapa samah chuan a han chul thuak thuak a. A nupui chuan an fate ber paw chungin a pasal chu a lo melh ralh ralh a. Eng thu mah sawi chhuak lo mah se a mitmeng chuan thu tam tak a sawi thung si a. Pu Sangliana hi YMA lamah hruaitu niin a viak pawh a tha viau mai. Kawng leh lamah erawh chuan mi an thiam leh thiam lo pawh ngaihtuah lem lova kut han thlak mai pawh a hreh lo. Hmeichhia leh naupang thlenga han rikrap mai ching a ni a. YMA hruaitu a nihna chu mi chunga lenga inngaih nan a hman phah a. Mi tam tak chuan an ngei ru hle a, a bik takin thalai leh tleirawl lamin an haw ri viau mai. Ani lah chuan sual deuhah a inngai a, ti tha a inti ve hle thung si. Hmeithai zu zuar han hnawh chhuah mai te, misual han vuak mai te hi a nuam tih zawng emaw tih mai tur a ni a. Pathin ram tak ni mah se a nupui erawh a hlau ru hle lawi si. Chumi ni chuan khua a duai viau mai a, feh kawng pawh a reh deuh ruiin a lang. Pu Sangliana chu a thenawm pa Siamkunga nen an kal dun a, kal pah chuan an tunlai khaw boruak vel chu an sawi dun mawlh mawlh a. Siamkunga chuan, Thanpui bo hnu atang kha chuan chhiatna kan tawk chho ta mawlh mawlh mai niin ka hria. A bo danah hian thil fel hlel eng emaw tak zawng a awm a ni ngei ang, a ti charh charh a. Sangliana pawh chuan, Ni e mawle, thuruk thup ruk zawng a awm a nih kan ring ru theuh mai a, kan hai lan vat loh zawngin vanduaina dang kan tawk leh lovang tih pawh a sawi theih lo ve. Kan ropuia phiangsen kha a lawm mawle, a bo ta deuh mai si a, amah ber kha thudik hretu chu a ni awm si a, a han ti ve bawk a. Siamkunga chuan, Ropui hi in ti teh chawk a, engtia han ringhlel thei mai nge maw in nih chu le? Hriatthiam loh hmel tak chungin a han ti a. Sangliana chuan, E le, ani bak rinhlelh tur dang awm chuang hek lo maw le? a lo ti fel et a. Siamkunga chuan, A lo nih tak chu maw le, Thanpui te inah khan a chuangkai zing ve viau mai a, Rinhlelh awm tak pawh a ni e, ti charh charh pahin a meizuk lai chu a han fawp vang vang a. Reilote hnuah lo pawh chu an thleng ve chawp chilh a. Siamkunga chuan, A nih leh thenawmpa, haw lamah kan inthurual leh mai a ni ang chu, a han ti a. Sangliana pawh chuan, E ni tuke a, ka lo nghak ang che, a lo ti ve thuai a. Siamkunga chuan a kalsan ta hrih a. Sangliana chuan an vau vel chu a hrut kual thuak thuak a, hmun khat laiah chuan sanghal chetna hnu tih hriat tak maiin a lo pe hen hun mai a, bal pawh tam tham vak loh chu a lo ei nual mai. Sangliana chuan a rilru te tein, Naktuk zanah chang ila a tha ang, chuti a nih loh zawngin buh te hi a khawih zui leh a ni awm si a, a ti deuh sup sup a. Tichuan hmun dang pawh chu a fang kual zel a, chawhmeh awm ang ang te pawh chu a vai pah nghal a. Chhun chawfak hun awm velah thlam lam pan chuan a kir leh a, A chawfun chu phelhin a bar mawlh mawlh a. Chutia chaw a bar mawlh mawlh lai chuan silai a rawn puak thuai a. Silai mu chuan Sangliana awmah tak chuan rawn verh siahin Sangliana pawh chu a leng deuh dawr a. A awm atang chuan thisen a rawn chhuak nghal zawih zawih a, reilo te ah a chat thla zui chu a ni ta nghal mai a. Silai ri hria in Sangliana te ripa Thuama chu hmanhmawh takin a rawn tlan phei hlawk hlawk a. Thlam chhunga Sangliana thisen nena lo inchiah piah nuai a hmuh chuan a rap kher mai. Rang takin midang chu a han au nghal lawng lawng a. Chumi ni chuan lo lama kal an awm ve nual a, rang takin a inpun khawm zung zung a. Siamkunga pawh kha iptepui phe hlawk hlawk khawpin a rawn tlan dawr dawr a. A thenawmpa ruang chu kawhin, Thenawmpa a va mak ngai ve le, engtizia nge ni ta mai le? Haw lamah ka inthurual leh ang kan tih kha maw? a han ti vawng vawng a, a rilru chu a na ngei mai. Thil awmzia a inzawt nak nak hlawm a, tumahin thil thlen dan chu chiang fak a sawi tur an hre si lo. Khaw lamah zual ko tur a intir thuai a, mi thenkhatin Sangliana zawnna tur hlang an lo buaipui zung zung a, an hrilh a hei tlang kher mai. Sangliana thih dan chuan khawtlang a thawng kher mai. Tualthattu chu tunge ni ang tih chu a inrinsiak laih laih hlawm a. Kawng lehlamah erawh chuan Sangliana hi amah hawtu neuh neuh an tam ru ve hle si a, a bik takin tlangval lamin an haw ru deuh bik niin a lang leh nghal. Mahse a nunna em la duh tur khawpa hmelma a neih erawh an hre si lo. Tualthattu hi an man chhuak vat lo a nih chuan tu tan mah a ralmuan thlak dawn bik der si lo. Khawlian khawtlang chhuaitute rilru zawng a hah tak meuh meuh a ni e. Ralkap Thanga chuan Sangliana thattu chu tu dang an niin a ring thei lo. Ropuia chauh lo chu. Chuti a nih ngat zawngin an khawtlang hruaitute hi Ropuia lakah chuan an him dawn bik hauh lo mai. Engtin nge a tih tak ang le? Ropuia lo chhan chhuak ta kher kher chu a inchhir lek lek ta mai. Tunah lah chuan Ropuia awmna lah chu a hre tawh der si lo. Chu bakah Ropuia chuan silai a kawl tlat tawh si. Amah ngei pawh chu a fimkhur viau a ngai tawh dawn a ni. Ropui hian a hriat hauh lovin a lo reh. Ropui hian a hriat hauh lovin a lo veh ru ve reng thei tlat si a. Khawlian khawtlang hruaitute chuan Pu Sangliana thattu chu zawn chhuah ngei an tum ruh hle mai a. Mipa tawh phawt chu mahni hriam hrei neih ang ang nen tualthattu zawng tura thawh chhuah vek tur tiin tlang au an au tir a. An khawram chhung zawng zawng chu dap chhuah vek an tum a ni. Silai neiin silai an keng chhuak a, fei leh chem te an hriam hrei neih ang ang chu an lek chhuakin an thawk chhuak ta mup mup mai a. An thin a rim tawngkhawng tawh bawk a, pawisak reng reng an nei tawh lo. Nileng mai chuan an khawram chhung chu an fang kual dep dup a, saphu kua chenin an bih ange tih mai turin an zawng chip chiar a, an khawram chhung na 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 chu an dap chhuak hneh hle mai. Mahse tualthattu chu vanah a thlawk chho ta nge, lei hnuaiah a lut bo ta zawk tih mai turin a sul hnu awm ang reng reng hmuh tur a awm si lo. An bei pawh a dawng ru kher mai a. Tualthattu chu khawiah tak chuan bi ru ang maw tiin an ngaihtuah ru chet chet hlawm a, an zawng ulukin an dap chip chiar hneh hle si. Ralkapthanga chuan Ropuia chu an zawn hmuh mai a hlauthawng rilru hle a, a chhan ber pawh Ropuia kha ama chhan chhuah a ni si a. An man palh hlauh a, a inpuang a nih vaih chuan a tan pawh insawi filim a har duh hle dawn a ni. Tin, Ropuia hian midang chungah pawh kut a thlak hreh hauhin a ring lo va. Chutiang a nih phei chuan tualthahna a inhnamhnawih ve tluk hial a ni dawn si a. Ropuia chu a hmuh chhuah vat a ngai a ni. Khua chhuahsan turin a vo pawhin a vo mai a ni ang chu. Tualthattu chu man lovin zalen takin a la awm ta reng a. Mipui erawh an ral tit phah hle thung mai. Chumi kum zet chuan Khulian khaw tan chuan kum chhia, kum an chhe dawng a ni ngei ang le. An hun tawn zet chuan pa lu a ti hai a, nu te thin a thawng reng mai chu a ni si. Engtikah nge vanduaina chuan a kiansan anga, engtikah nge nunphung pangngaia an nun leh thei ang tih chu an rilru luahtu ber a ni awm e. Khawlian vcp Rorel Liana chuan a lehkha dawn chu a ngaihna hre lo tak chungin a han bih nawn leh thin a. A rawn thawntu chuan a hming pawh a ziak lang chuang lo va, chumi avang ngawt chuan ngaihthah ngawt chi lah a ni der si lo. Chu lehkhaah chuan ti hian a lo inziak a, Ka pu, he lehkha hi hmanhmawh takin ka han thawn che a ni e. Tunah hian nang leh i theuhpuite chu dinhmun hlauhawm takah in ding mek a. Tuemaw chuan thah cheu tumin a veh reng cheu a ni. Ropuia kha i la hria ang tiraw? A lo la thi hauh lo mai a, khatia Thanpui bo thu a inrinhlelh a, kut inthlak chiam avang khan a thin a rim hle a, inchungah phuba lak ngei a tum a ni. Pu Sangliana khan a tuar hmasa ber ta reng a, tun atang chuan fimkhur hle tawh ang che u tih ringawt hi a lo inziak a. A rawn thawntu chuan inthup a tum hle tih hai rual lovin a hming leh amah hriat theihna awm ang tur thil engmah a ziak lang hek lo. A kut ziak mawi dan atang erawh chuan mi vengva tawk tak leh lehkha pawh zir sang ve tawk tak a ni ngeiin a lang. Chutiang mi chu Khawlian khuaah hian mi tlem te chauh an awm si a. Rorel Liana rilru chu a buai ru kher mai a. Lehkha rawn thawntu hi a hre lo mah se, a thu rawn sawi erawh ngaihthah chi a niin a lang si lo. A ropui hi a la dam a, Sangliana hi a thah a nih tak tak chuan an nunna pawh a derthawng ve hle tihna a ni dawn a, an fimkhur a ngai tak zet a ni. Thil awmzia chu a thawhpuite hrilh thuai thain a hria a, hmalak dan tur a ngaihtuah vat vat a ngai a ni. Khawlian khua leh Zonuam khua te inrina ramli lui kama bakpuk an tih mai chu kham chhengchhe tak kara awm niin mina zawng pawina an tlawh pawh ngai loh leh pasal tha leh ramva chal deuh te tan pawha luhchhuah huphurh awm tak si hi a ni a. A awmna a san deuh hlek avang leh a bul vel hi kal harsa khawpa kham chhengchhe tak tak hlir a nih avangin he bak puka lut tawh nia insawi pawh kut zungtang thliak ka chhiar tham emaw lek an la ni awm e. Chu bak puk chhungah ngei chuan Khawlian khua in man tuma an zawn huai huai. Ropuia ngei mai chu thlamuang fahran hian a lo thu veng veng a. Ngaihtuah eng emaw tak nei hmel hi a pu deuh rauh a. Tunah chuan Ralkap Thanga pawhin thil awmzia hre chhuakin a rawn zawng ve tawh ngei ang le. Nui deuh sukin. Ka bum chiang hle mai che maw? Engmah lah chu i hre ve mang der si lo va. Ka nunna te lah chu min la chhanchhuah sak ta deuh deuh a. Inkhawm mipuite pawh i chungah an lawm ngawtin ka ring, tiin Ralkap Thanga thla chu a han nuih sawh vel a. Fing ta hle a inngaiin a rilru pawh a thaw veng halh mai. Khawlian khuate erawh rilru bet lo zetin thlawh hma lamah an tuan leh tawh a. Ropuia chanchin pawh a reh tak deuh avangin tlem chuan an ngaih a ngam leh deuh hlek tawh a. Mahni hna tul tul thawkin an buai ni tin a, an rilru kil khatah erawh thihna chuan thla a rawn zar leh angem tih zawhna chu a riak reng thung a. Ralkap Thanga chuan Ropuia chu zalen taka awmtir chi a nih loh zia a hre chiang hle a, tunah a thawm han reh deuh mah sela engtikah emaw chuan a la rawn inlar leh ngeiin a ring ru tlat si a. A thiam leh theih ang tawk tawkin Ropuia awmna tur awm vel te chu a chhui ru reng a. Mahse hetih lai hian Ropuia chu a chhuak vak khatin a chhuah chhunah pawh a fimkhur em em a, tu tan mah chhui theih loh turin sul hnu a hnutchhiah ngai si lo. Ralkap thang atan pawh chhui chhuah a har ngei mai. Mahse dawhthei taka nghak ta na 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 chuan nghahchhuah hun a nei nge nge a. Ralkap thanga rin ang chiahin Ropuia chu a tawm bo peih reng bik lo va, ei tur zawnga a chhuah te pawh a lo ngai lo thei lo va, puk a tawm bo reng thei a ni tlat lo. Nikhat chu Ralkap thanga feh haw chu Aripa Darthuama chuan rawn um phakin an titi luam a. Nakinah chuan Darthuama chuan, Ngawi teh rala, kan thlama kan buhfai leh thil dang dah zawng zawng a bo vek mai a, tunge maw ni ang le aw? Tum dangah pawh kan dah fava a bo ngai chuang si lo va, tuna taka bo ta mai hi a ngaihna ka hre lo khawp mai, a han ti a. Chu thu chuan Ralkapthanga beng chu a verh zar mai a. A rilru te te chuan, Ropui, tunah chuan ka man chhuak tep tawh che a nia, ka lak atang hian i biru reng thei lovang, a ti neuh neuh a. A ripa hnenah thung erawh chuan, Ka padar thuam, chu a va mak awm ve, mamawh deuh te hi an lo awm a ni lo maw? a han ti hlauh thung a. Darthuama chuan, A mamawhtu chuan a mamawh viau a ni ang, kan thlai te pawh min laksak nual asin a la ti deuh deuh a. Ralkapthanga chuan, Eng pawh ni se naktuk lamah kan zuk fiah anga a tul ta a nih leh kan chang dawn nia a han ti a. Darthuama pawh chu a lungawi ta deuh a ni ang, a bu nghat nghat a. Chumi zan chuan Ralkapthanga chu a inngaihtuah nasa kher mai. Ropuia chu zan lamah silai nen an khaw zau lamah zalen takin a vak thin a ni awm si a. Tute emaw ramriak fal deuh te lo awm ta se, ngaihtuah chhunzawm duh lovin a rum nghut a. Chumi tuk tuk thuan ei kham chuan Ralkapthanga chu feh turin a chhuak leh thuai a. An lo lam Chu pan hmasa ta lo chuan Darthuama te lo lam chu a pan hmasa ta zawk a. Darthuama te thlam bul vel chu uluk takin a han bih kual vel a, mahse hnuhma thar engmah hmuh tur a awm lo. Hum, kan misual pa chu a fing hle mai maw? ti a phun sapin an thlam lam chu a pan ta nghal a. Khatia Darthuama te thlam bula a kun deuh kut kut lai khan A chhak vau hrul atangin Ropuia chuan a lo thlir ru reng a. Ralkapthanga chuan a sul hnu a rawn chhui chhuak ta ngei ni a ngaiin a phu deuh zawk nghe nghe a. Tunah chuan thlawhhma lama a chet tlat thin thu chu an hre chhuak ta ngei a nih hmel a. Khawlian tlangval te chu amah man tumin an rawn thawk chhuak tep tawh ang chu. A fimkhur viau a ngai dawn ta. Nangmah vang phiang sen a ni, i dam rei ta mah mah e, tih a ralkhap thanga thla chu tawng zui mawlh mawlhin ngaw chhung lamah chuan fimkhur takin a insaseng ta thuai a. Chumi zan chuan khua a duai hle mai a, thimhlim atang tawh khan sarthli a thaw vuk vuk reng a. Khawlian khaw chung zawnah chuan chhum dum chhah pui pui mai hi a inbuan let tup tup reng bawk a. Zanriah ei kham hlim hlawt mah ni sela khawlai dung pawh a reh ruih mai. Ralkapthanga pawh leng chhuak peih lovin a mutna pindanah chuan a tawm hlun mai a. Khaw awm dan lah chu nuthlawi mi zia ang maiin hriatthiam a har nek mai lehnghal. Ruah sur hlek si lovin kawl a phe zawr zawr a. Khawpui a ri kal rum rum bawk a, chutiang boruak mak danglam tak bawk si karah chuan thla eng rawn inlan ngam lovin chhum karah chuan a tawm bo ta daih a. Eng emaw han ri deuh hrut thawmah Ralkapthanga muhil lai chu a rawn harh chhuakin a inbeng kang nghal vat a. Chutih lai chuan a tukverh zawna hlimthla a han phe zeuh hi a han hmu hman thuak a. Rang taka thawh chhuah pahin tukverh chu a hawng nghal rawk rawk a. Thla eng fiah lo tak hnuaiah chuan tu emaw silai nena tlan chhe mek chu a va hmu hman vuai a. Zan thim hnuai mah ni sela a mi hmuh chu tunge a nih a hai lo chiang kher mai, Ropuia ngei a ni. Ralkapthanga chu a inngaihchhuah nasa ngei mai. Tunah chuan Ropuia hian thah tumin a rawn veh ta chu a ni si a. Hlamuang taka awm thei a ni ta hauh lo mai le. A dinhmun hlauhawmzia a ngaihtuahin a thin a phu dup dup a. Chumi zan chuan chhin khat te pawh chhing zui leh tawh lovin a meng tlaivar ta thak a. Zingah chuan Ralkapthanga chu hma takah tho chhuakin lo lama feh tur ang takin a insiam a. Buhfai pawh zan nga riak lai a pai nghe nghe a. Chilai mu pawh mamawh dawna a inhriat avangin a keng am hle nghe nghe a. A nu hnenah chuan lo lama a riah tur thu leh Rawn ngaihven duh lo turin a chah lawk thlap a. Chumi hnuah lo lam pan chuan a chhuak ta vang vang a. Ralkapthanga chuan lo a thlen ve leh buhfai leh thil dang chu a dah tha sawk sawk a. A iptepuiah chempui hriam tawk tak mai leh silai mu thahnem tak bakah sihdet eng tha tak mai te chu a khung nghaih nghal mawlh mawlh a. Amah thah tuma vehtu Ropuia chu zalen taka awm tir reng a tum bik hauh lo mai. Darthuama te vau hrula Ropuia'n a lo enthlakna lam kha a pan zui nghal thuai a. Chuta tang chuan Ropuia sul hnu chu fimkhur takin a chhui tan ta nghal a. A mi chui lai hi misual satliah mai mai a ni lo tih leh tualthah pawh hreh map lo a ni tih a hriat chian em avangin Ralkapthanga pawh chu englai mahin a inthlah dul ngai lo. Chawfak hun a lo nih meuh chuan Ralkapthanga chu Zonuam khuate nena enrina lai a lo thleng hman der tawh a. Zialzuk pah a chawlh hahdam tumin a bul lawka khiang kung dinna lam chu a han pan a. Upa in thianghlim leh nuthlawi laibu chu a dai nuam bik an lo tih fiamthu ang deuhin thianghlim hnuai chu a lo dai nuam hle tak mai a. Ralkapthanga pawh chu a zial te zuin a han thuthluang duai a. Engemaw mai mai a ngaihtuah lai chuan bakpuk kha a hre chhuak zawk a. Che heu leh a hma daih te khan engvanga ngaihtuah chhuahna chang hre lo nge maw ka nih chu le tiin a han phun sup a. Ropuia hian bihrukna tha tak a nei a nih a ring ru deuh sa reng a. A han ngaihtuah chian deuh a, bakpuk tluka bihrukna tha awmin a hre lo. A chhan pawh chulai hmun chu tumahin an tlawh pawh ngai tlat si lo va. A hahdam deuh hnu chuan bakpuk awmna lam pan chuan kal zai a rel leh tan ta a. Hla deuh de daw atangin bakpuk chu uluk leh fimkhur takin a thlir hmasa te te phawt a. Hlauhthawn tur vak awm a hriat loh hnu chuan fimkhur takin bakpuk awmna lam pan chuan a kal ta ṭhem ṭhem a. A che vel chu tu emaw hian a lo en thla ru reng a ni tih a hre der lo mai. Harsa taka a beih hnu chuan Ralkapthanga chu bakbuk awmna laiah chuan a lawn chhuak ta hlawl mai a. Thawk la a a han din chawlh zawk lai chuan tu emaw hian A tawp a tawpah chuan min rawn zawng chhuak ta nge nge maw? Ka lo nghak reng tawh che asin, tiin a hnung lam atang chuan a rawn be ta mai a. Ralkapthanga pawh chu a phu deuh zawk a, amah rawn betu chu tu dang an ni lovang tih pawh a hre chiang kher mai. Muangchanga han inherin Ropuia nen chuan a inhmachhawn ta siah mai le. Ropuia chuan silai hian a lo tin reng tawh a, ngeiawm zet hian a lo la nui zui thaw a. A hmel ngaihno bei lo tak mai te, a silhfen inbel tet hrep hrup te leh a sam rei tak meh tawh lo tih hriat taka sei buk chhep chhawp thur hre hru mai te chuan a ti lang rap awm sauh hian a hriat a. A nuih zawnga a ha bal zet mai lo lang te pawh chu tenawm lamah a kal dawn dawn mai. Ropuia chuan chil han chhak phurin Ralkapthanga hnenah chuan, Heng lai thleng thlenga min rawn zawn hi ka beisei hauh lo asin. Ka hnu kha i rawn chhui ang tih reng ka lo ring hleinem. Ka lo ring sual hle mai che. Mahse a pawi lo ve. Hetah hian i khawvel chu a tawp tawh dawn thaw lawm tiraw? Enge sawi duh te i nei em? Elhsen hmel zet hian a han ti a. Ralkapthang erawh chuan zam hmel pu mawp lo hian, Ka thih leh thih loh chu Pathian thu thu a ni e, a lo ti ve ngat a. Ropuia chu zahawm zet hian a nui huah huah a, chutah a nui lai chu tawp thutin Ralkapthanga hnenah chuan, Pathian i ti e lo, Pathian a awm reng reng hleinem, inbumna mai mai a ni. Pathian hi a awm tak tak lo a han ti chiam a, amah bawk chuan, Ka tan chuan Pathian awm leh awm loh hian awmzia a nei ve nek lo ve. Keimah hi Pathian chu ka nih hi, a ti a, a nui ta chiam mai a. Ralkapthanga chuan khawngaih awm tak hian, I va han khawngaih thlak teh lul em? Tun thleng thleng pawha Pathian awm leh awm loh la hriat loh chu le, Pathian chu khawi hmunah pawh a awm a, engkim a hria in a hmu vek thin asin a han tih chuan Ropuia chu mak ti awm tak hian a han hmeng phar der vel a. Chutah Ralkapthanga chu huat hmel zeta melh khui chungin, Dawt i sawi a ni, Pathian a awm lo ka tih chuan a awm lo a ni mai. Sawi pawh sawi tawh suh, hriat pawh ka duh nek lo ve, a han ti vin tuar a. Amah bawk chuan, Khaile, thi turin inpeih tawh rawh le, mahni kuang lo nawr chu pawi deuh mai asin a nih, tih pahin a han nui zui suk a. Ralkapthanga chuan, Ka thih hmain thil pakhat chauh ka han zawt teh ang che, Thanpui i thah dan kha min han hrilh teh, a han ti thut mai a. Ropuia pawh chu a lo phu ve zawk nghe nghe a. Ralkapthanga hnenah chuan, Chutiang engmah ka hre lo ve, a han ti zet a. Mahse a rilru chu thlak leh ni awm tak hian, A tha alawm, i hriat duh miau si chuan ka hrilh mawlh ang che. I dam rei tawh dawn chuang lo bawk a, mithi tur hnena thuruk puan chhuah mai mai te chu pawina ka hre lo ve, a ti leh ta zawk a. Ralkapthanga chuan, Thanpui kha i pawngsual hnuah i that tiraw? tiin a lo zawt khauh a. Ropuia pawh chuan zep tum buai duh ting tang lovin, Engtin nge i hriat theih zawk chu ni le? Ni e, ka pawngsual ngei alawm. Kha leh chen kha a lakah duhthu ka lo sam thin a. Chilput zawih zawihin ka thlir ru thin asin. Chutiang a nih laiin hun remchang tha lutuk ka neih chu ka bawhpel phalin i ring em ni? Nui vur vur chung hian a han ti a. Ralkapthanga chuan, A nih leh Lalrawngbawla leh zirtir turin awma te khan eng nge tel ve na an neih a han ti khauh a. Ropuia chuan mak a ti tak zet mai. Ralkapthang hian engkim a hre vek niin a ngai ta hial a, a ngaisang ru let ling phian mai. Mahse a ngaihsanna te pawh chu a hmelah lan chhuah tir duh hauh lovin leh ngeiawm tak hmel pu chung hian, Thil i hre hle mai maw? Lalrawngbawla in tih ve kha tlangval tenawm lutuk. A ruka nula kawp ching leh zu heh tak mai a ni asin. Sawn pawh pathum ngawt a thlak tawh a, Kohhranin phuar chu sawi loh a hriat pawh an hre miah hleinem. Mak i ti viau mai maw? Thu dik tak a ni ka sawi hi. Zirtir turin awm a in tih ve pawh kha mahni thawh loh hlawh lak ching, mi nupui lawi thlem ching bawk si a nih kha. A sikul naupang zinga tleirawl ti tuai nalh deuh apiang it ru thin leh a ruka mipat hmeichhiatna hmanpui thintu a nih kha. A tenawm asin, nangni lah chuan tlangval fel leh Kristian tha tak hmuhin in lo hmu a, in lo ngaisang ru ve leh chhawng a, tiin a han nui leh chiam a. Chutah sawi chhunzawm lehin, Zirtir turin awma leh Thanpui kha an che sual a, rin loh tak maiin Thanpui khan nau a pai zui ta mai si a. Rinawm atan chuan hmingchhiat leh mualpho kha a hlauhawmin a hna thlengin a tawrh phah theih tih a hrechiang ngang mai si a. Tichuan vawikhat chu Thanpui kha a hrai rui vak mai a. Chutia a ruih lai den chhen chuan Lalrawngbawla nen khan a mut dun tir a ni awm e. Lalrawngbawla lahin Thanpui kha a lo it ru ve hle mai si a. Rinawma bumna thangah chuan i he lovin a awk ta nge nge a. A tawi zawngin ka han hrilh ang che. Thanpui rai thu a hriat ve leh Lalrawngbawla pawh a mang ang ve ta hle mai a. Kohhran leh khawtlanga a dinhmun thlengin a nghawng thei dawn tih a hrai bik der si lo. Tichuan Rinawma nen khan Thanpui dah that dan tur an ruahman ta a. Khatih lai kha Thanpuiin min hauh hrep lai vel kha a lo ni kher kher a. Ke a thin ur leh zak bawk si khan Thanpui chungah chuan eng emaw ti taka phuba lak dan tur ka lo ngaihtuah lai tak a ni a. Chu chu Rinawma khan engtin emaw tak a lo hria a ni ang chu. Min rawn be ta nge nge a. Kei lah harfim lai nei lo khawp a rui reng mai ka lo ni a. Ngaihtuah chiang mang hlei lovin Rinawma min sawmna chu ka lo aw ve ngawt mai a. Tichuan kan ruahman angin Rinawma chuan Thanpui chu a bum chhuak ta ngei mai a. A bialpa hmel hmuh a inbeisei em em lai a. Ka hmel a han hmu thut kha chu. Ramhuai a hmu ta emaw tih mai tur khawpin zuk phu nasa a maw le? Kei lah rilru fim pu lo tih takah a pawi tur engmah ka ngaihtuah tawh lo va, tisa chakna chuan a tur hian min tur ut ut hi a ni ber zawk a. Tichuan Thanpui duh lo chung chu ramhnuai lamah ka hruai lui a, chutah chuan duh tawkin ka pawngsual ta a ni. Nungdama han haw tir leh chi rual ni tawh hek lo le, ka duh tawk ka ngah hnu chuan ka rek hlum zui ta a. Khami zan khan ruah a sur nasa in tui pawh a lian hle a nih kha. Tichuan ngaihtuahna thar ka nei ta thut a, Thanpui ruang chu ka pu lawk a, damdiai luiah chuan ka theh thla ta a ni. A bak chu i hriat vek kha, a ti a, a silai cheng chu a kau zui ta rap a. Chumi rual deuh chiah chuan ralkap thanga silai chu a puak dur a, Ropuia awmah tak chuan silai mu chuan a va verh siah a. Ropuia chu mak ti lutukin a meng bial kawk kawk a, eng emaw sawi tum hian a han ang zuau a, mahse sawi chhuak turin chakna reng a nei tawh si lo. A silai chu thlauhin leiah chuan che leh tur awm hauh lovin a let ta reng a. Khatia Ropuia'n Thanpui a thah dan vel a sawi lai khan Ralkap Thanga chuan fimkhur tak maiin a silai chu a lo lek chhuak ve zal zal thung a. Ropuia khan a thusawiah a rilru a pek em avangin Ralkap Thanga pawh chu a lo ngaihthah deuh hlek a. A han in puang zo chiah chu Ralkap Thanga silai kaw hmawrin a lo tin hman reng tawh a. A silai cheng a kau chiah tiin Ralkapthanga chuan a silai chu a hmet puak ta a ni. Ropuia ruang chu puk chhungah chuan a hnuk lut a, sa in an khawih mai loh nan tha takin a khuh nghe nghe a. Tichuan Ropuia silai chu lahin an lo lam pan chuan a kir leh ta vang vang a. Kawnga a kal lai chuan zirtir turin awm a leh an khaw tlangval fela an lo sawi lal rawngbawla te lo tenawm ruk zia leh khawtlang mipui an lo bum nasat zia te chu a ngaihtuah pah neuh neuh a. Mihring hi kan nungchang leh tawngkam hian min lo va bum thei ngai ve le. Kan pawn lam lan dan ringawt hi tehfunga hman chi pawh a lo nih loh hi le a ti rilru rauh rauh a. Thlam a thlen ve leh a insiam sawk sawk a, khaw lam panin a haw ta vang vang a. Riak tura insawi si chutia a zan a zana a haw leh ta mai chu a nu leh pa te pawh an lo meng phawk ngang mai a. A pa chuan, Taia engtizia nge i riak dawn emaw tihna ka laiin a lo ti hlut nghe nghe a. Ralkap Thanga chuan, A, ka riak leh peih ta lo mai, naktuk lamah ka riak zawk mai ang chu ka ti deuh a, a lo ti fel then a. Thu dang pawh sawi leh tawh lovin a insil zui thuak thuak a. Chumi hnuah chhuak zui leh thurin an vcp te in lam chu a pan ta nghal a. Khawlian vcp Rorel Liana'n Ralkap Thanga thusawi a han hre zet chu mak a tiin a thin a rim ru teuh mai a. Hachang thial ri rap rap chung hian kan zirtirtu pa leh Lalrawngbawla te pahnih mai mai chu min lo va bum nasa ngai ve. Anmahni vang phiang senin khawtlang kan buai phah a, pawisawi lovin an thih phah hial chu a ni si a maw a ti nghat nghat mai a. Chumi zan vek chuan Rorel Liana chuan Thawhpuite bakah khawtlang mi pawimawh deuh deuh te chu ko khawmin rawn rel zui ta rum rum a. A zana zana chet lak ai chuan a tuk lama hma lak ni se tiin thu an pawt chat a. Mahni in lam panin an haw darh sang sang a. A tuk khua a lo var a, Rawngbawla nu zing tho chuan an choka tak maia a fapa lal rawngbawla lo inkhai uai hnuang mai a han hmuh chuan hlavin a ṭe tuar a, a thi dang zui ta nghal a. A thawmah a pasal bakah ṭhenawm hnaia mite an rawn pung khawm thuai a, an buai zui ta rum rum a. Hetih lai hian zirtir turin awma pawhin a chunga mualphona lo thleng tur chu hmachhawn ngam lovin hruihrual a lo awrh ve mek bawk a. Amah man tuma uaime hruaitute an rawn thlen meuh chuan a taksa pawh a lo khawng hman vek tawh a. Chumi ni chuan Khawlian khuate chu an buaiin an mang ang ngei mai. Buaina ka laiin misual ropuia thih thu leh a ruang la tura tlangval tam tak bakpuk lama an kal thu chuan khua chu a khah zui leh ta nghal a. Tlangval ho pawh an hah kher mai. Nikhatah thlan pathum ngawt mai laih ngai bawk nen an chauin a indaih lo kher mai a. Mahse khawlian tlangval an ni tlat a, tlawmngaihna chu an nuna bet a nih miau avangin Tumah an phun nawi lo va, chau hmel pu lah an awm hek lo. An mawhphurhna chu tha takin an hlen chhuak mai thin a ni. Misual pathum an phum atangin ni tam a liam leh tawh a. Mipui tam zawk chuan Ropuia te thih dan leh thih chhan chu chiang takin engmah hriat an nei lo va. Ralkap thanga lahin engmah a sawi chhuak duh hek lo. An khawmual phona tur a ni tih hriain khawtlang hruaitute pawhin an ka an ang duh lo va. Thanpui nu leh pa te kiangah pawh an fanu thih dan dik tak chu an hrilh duh hek lo. An rilru tina thartu mai mai a ni dawn tih an hriat tlat avangin. Tichuan thuruk chu chatuan atana thup ruk hlenin a awm ta a ni, a tawp ta.